Min ngaithlatute chibai vek u le. Tun tuma kan ngaihthlak tur hi Nanga Parbat beihpui, Nanga Parbat hnehna te pawh kan ti thei awm e, The Conquest of Nanga Parbat tih a ni a. He thu hi khawvel parorum te sul hnu tih lehkhabu Ar Lalramhluna buatsaih a mi a ni a. He lehkhabu copyright neitu Synod Literature and Publication Board ten chhiar phalna min pe a, an chungah ka lawm em em a ni. Awle tunah chuan The Conquest of Nanga Parbat, Nanga Parbat beihpui chanchin chu i lo ngaithla ang u. He khawvel siam tir ata mihring hnuhma pakhat mah a la awm lohna vur ram reh takah chuan Harman Bull-a chau lutuk chu a bawk thlawp a, vai ruai chungin a lo tho chhuak leh a, rawn tanpui tura a thianpa lo kal chu a hmu ta a. A lawm tawh tehlul nen a ral leh ta daih mai a, chumi hnuah, Harman, Harman! tia a rawn ko tuar tuar hi a hria a, a hawi chhuak thuai a, tumah an awm hauh si lo, engtizia nge? Nanga Parbat beihpui a ni tlat. Killer Mountain an tih hial khawpa tlang ṭihbai awm, Himalaya tlangdung thlang ta ber, Karakoram tlangdung chhim tawp Kashmir rama Nanga Parbat tlang chhip chu feet 20 sangruk zaruk 20 laia sang a ni a. Chu tlang zet chuan German leh British tlanglawn mite nunna a heh ngiang mai. Kum zabi sawmhnihna chhung ngawt pawh khan mi tam tak nunna a chhuhsak tawh a, he tlang sang tak hi englai pawhin vurin a khuh luk reng a, tlang sang dangte ang lo takin a che a, a chang leh vur a tawlh duai duai a, a chang leh lei a min leh hum hum thin a, a nungchang hi a hlauhawm khawp mai. German ho ngat phei khu chuan he tlang lawn chhuah tum avang hian an tlang lawn mi tha ber ber eng emaw zat an chan tawh a, chuvang tak chuan he tlang hi lawn chhuah a hneh an tum ruh zual a, an lawn chhuah hma loh chuan an lungawi dawn lo. He tlang lawn chhuah tuma beihpui thlak hmasak ber chu Mizovin AOB kan neih kum tak, kum sangkhat zariat 95 kha a ni a, chumi tum chuan British mi AF Mamery-a leh a thiante G Hastings-a leh Norman Collie-a te an ni a, an ṭhuihhruai Gorkhali hote nen. Amaherawh chu vanduaithlak takin fit 20 sangkhat vela sangah Mamery-a leh Gorkhali pahnihte chu lei minin a chhilh a, an ruang pawh hlawm lovin a tham ral a. Chumi hnu kum 37na, kum 1932ah German leh American tlanglawn mi tangrualin beihpui an thlak leh a, an rorumin an tumruh teng tawng hlawm bawk a, an bei tha viau mai. Mahse, khaw awm danin a zir tak loh avangin an hlawhtling ta bik lo. Hemi hnu kum hnihnaah German hovin an bei leh a, mahse, thlipui leh ruahpui van awnin a nuai a, a hmatawng ho leh an hnunga thuamphur hote inkalpawhna chu Vur tawlhin a dang chat a, 1932 a beihpui thlak hmasak tuma an hruaitu ber lo ni tawh. Willy Merkel-a leh a thiante pahnih bakah an thuamphur eng emaw zat an tlu hlum a, a damchhuna te pawhin thi lo a ruangin in an thleng hram a ni. Hemi hnu kum thum chhung ringawt pawhin vawi duai lo beihpui thlakin German ho an hman hlel a, mahse hlawhchhamin an ṭil ṭiak zel a, ṭum khat an beihpui thlak leh pawh an ti fuh viau a, mahse vanduai thlak takin 1937 June ni 14 zana mi 16 zet mu lai chu leiminin a chhilh hlum zo leh ta vek a ni. Chuti chung chuan tuma la lawn chhuah lovin Nanga Parbat tlang chu a la ding to luah mai si. German ho chu an lung hnual rawih tawh a, tum leh chi ah pawh an ruat ta meuh lo. Kum 1938 kum khan bei nge sei run dung tiin an han bei leh a, vur tawlh karah kal hmasa te ruang leh ruhro an chhar nawlh nawlh a, thuamphur te an tim a, an kal zel thei ta bik lo. Chu mai a la ni lova, Kum 1953 July ni thum phei chuan German tlanglawn mi leh an ṭhuihhruai te mi 25, panga zet leimin in a chhilh hlum fai leh pak a, chumi hnuah pawh chuan la beidawng duh mai lovin German ho bawkin hmar lam atanga beih zai an rel leh ta a, mahse hunin a reng dim thiam tak lo avangin an pam ṭul hlen ta. Chutih lai vek chuan Nanga Parbat beihpui hlawhtlinna tur chu German ram kilkhawra Innsbruck khua atangin a lo zi chhuak mek thung. He tlang tuma la lawn chhuah loh lawn chhuaka rawn hnehtu tur chu rawl thar kum 15 mi lek lo neitu fapa ve mai. Retheihna in a kalkan bik loh. A kum zat nena khaikhin ralah phei chuan tlangval dawrawm te han en reng reng pawh a mi pisil te leh satliah ve mai ni awm a lang hi a ni a, mahse chutiang chu a ni hauh lo. Innsbruck a cheng te chuan an chheh vel tlang vur khuh var veu vo te chu an ngaina hle hlawm a, Hermann Bull a ngainat dan phei hi chu a zual kai chuang a. Khawvela tlang filawr tin leh lungpui tohlawt te hi a rilru hiptu ber a ni a, naupang chumchiap mai a nih lai pawha rilru huaisen leh mi tumruh a ni. Chuvangin he tlang huaisar tak, a hnampuite nunna tam tak dawlh zotu pawh hi Hermann Bull-a tal hi chuan a hnehin a lawn chhuak ngei tur a ni. An chenna chheh vela tlangte chu bawngki ang maiin an zum vin ven a, kum sawma upa chauh a la nih laiin Chutianga tlang filawr zum van mai. An khaw chunga Glungeizer ah a pa nen an lawn dun a, a hnuah amahin hmar tlang dung an tih mai chu mawza chauh bunin a lawn chhuak leh a, hemi tum hian pheikhawk bun tur pawh a nei zo lo. Kum 13 a nihin school-a a thianpa nen fit sangkua zeta sang Branjok An lawn chhuak dun leh a, he mi tum pawh hian tlang lawn mite hman chi hruizen leina tur an nei zo lo va, an tlang ban hruizen chu inthlun zawm nan an hmang ve tawp mai a ni. Rawl thar ria thel thel a ni chungin an vela tlang sang zual Kaiser Geberge leh a aia sang Wetterstein te chu a lawn chhuak a, chumi hnu chuan Chinai lung hmun, North Tyrol an tih chu a lawn chhuak leh ta zel mai. Chutih chhung chuan tlang lawnna hmanraw chi hrang hrang, hruizen te, pitons, thirzum vura an khen bur thin leh Carabiners, thirkual sawl hmun khat laia hmeh kau theih, tlanglawn miten khaidiata an hman thin leh a dangte hman dan te a zir chho ve zel a, lungbang awih chena muang dapa lawn dan te chu a zir ngawrh thin hle. Hun a lo kal zel a, amah pawh a lo thang lianin a thiamna leh theihna beitham te pawh chu a lo thang lian ve hret hret a. Eizawnna hna te an thawk ve tan a, chutiang taka tlanglawn lam ah a tui avang chuan a hnathawhna office dawhkanah chuan englai pawhin tlanglawn lam chanchin ziahna bu te hi a inchhawp reng thin. Tlangah chang lo pawh lawn theihna dekah tawh chuan a lawn vek a ni ber e. Cinema leh bialnu tih velin a thinlung kawngkhar a ki khawng ve zo meuh lo. Chutih lai chuan khawvel sawrkar lian leh awmkhauh intizual te chu ropui zawk leh chak zawk nih inchuh leh Mahni hmasialna avangin an inmelh rum tan a, a tawpah phei chuan indopui pahnihna an puang a, khawvel pumpui hi a buai zo ta a. Kum 1944 June ni rawk ni tak mai khan British leh American sipai nuaih tel teh meuhin France ram Normandy vaukam chu an kai ta tuam tuam a, German ral lo lian nen an han intawng ta chu le a thumin a thum hluk hluk mai a ni. Chungte chuan khawvel hmun dang a kang kai zel a, khawvel a buai zo ta. Chutia khawvel buai ta nuaih nuaih mai chu bul atan chuan harsatna leh manganna ah pawh ngil taka din ngam tirtu a lo ni ta hlauh zawk a. Indo a tawp a, silai ri a reh fel hnu chuan Bula chuan tlangsanga vur var veu vo lam chu a thlir chho tan leh ta a. Kum 1950 kum thar a lo her chhuak a, a pisa kawngka a ta chu chhuakin Dolomites leh Western Alps tlangram lam chu panin ke a pen ta thung a. Marmolata chhim thlanga kham awih ṭen veng vung te, Grandes Jorasses kham bak bahai, tlanglawn mite hrui inthlun zawma fimkhur elkhena an lawn thluai thluaina hmunah te chuan amah chauhin a lawn vel ta mai a. Chu mai ni lovin Tlangsang hmun vawt tak takah te zan a han riak vel ta mai thin bawk a. Kum 1952 ah chuan Himalaya beihpui hau tak tham tak thlak zai an rel a, mahse rokhawlhna eng eng emaw avangin an puitlin zo ta lo a. Kum 1953 ah chuan Merkel-a nupuia nuta Doctor Herrlichhofer-a West Germany khawpui Munich lama mi chuan Merkel a hriat reng nan tiin beihpui thlak zai a rel a. Ani hi chu tlanglawn thang teh chiam a ni lova, tlanglawn mite hruai ve theih mai a inbeisei chauh a ni zawk a. Chu beihpui a tel ve tur chuan Bull-a chu a rawn sawm a, phur takin a inbuatsaih ta nghal a. He mi tum hian tlanglawn mi dang pakua an tel a, Bull-a chu kum 20 mi chauh a la ni a. An team zinga naupang ber a ni nghe nghe. German ram atang chuan thlawhna leh lawng te a kalin Gilgit an pan a, camp hmasa ber buaipuiin May thla chu an tling tla phawt a, chuta tang chuan beihpui hau tak zet mai chu an thlak tan ta a ni. Base camp atanga inchhawp chhovin camp hnihna leh thumna an sual chho va, June ni 18 ah Bull-a leh a thiante pathum chuan feet 10,000 sang hnih a sang tlang filawr chu an han thleng thelh tiin camp lina an bun a, chuta tang chuan vur kham chep leh chhengchhe takah hrui zenin an thuam phur te nena inthlun chhoh zel chu an rilruk a, kar hnih chhung lai erawh chu khua a mawi tawh lo hle thung. Tichuan Bula leh midang pathum chu an thawk chhuak ta a, July ni hnih chuan camp ngana bunna tur hmun remchang an hmu fuh ta a, an inbun fel hnu chuan midang pahnihte chu camp lena lamah an haw thla leh ta a, Bula leh a thianpa chu an riak ta nghal a. Chutih lai chuan tui fur a tlak tan mek tawh avangin an camp hmasa ber atang chuan haw thla leh mai turin an rawn chah a. Tuifur pawh chu lo tla tan dawn ta teh reng pawh ni sela, ni hnih chhung chu khua a thiang vul vul tawh a. Chumi zan pawh chuan Bula leh a thianpa Otto Kempter-a te chuan thachhang dawltu nei lovin chawkaw puar pawh hmu zo dawn lo mah se, a tuk zingah chuan beih chhoh zel an tum tlat tho va. Tuna an awmna atangin tlang chhip chu fit sangli 300 a sang chauh a ni tawh a. A dik chauh chuan he tlang phei hi chu Sawi el sen nana cho ak tak ngial pawhin a thlawh khum zove an lo tih fo thin kha a lo ni vei bawk nen. Amah erawh chu a tlang awih chen leh lawn hau tak zia chu sawiin a siak si lo. Chutia an han tum tlut mai chu thil at thlak tak a nihna chen pawh a awm ta ve ang. Chu hmun chu a sang veih vawih bawk a, darkar 15 chhung zet khua a eng a, tuma tlawh pawh lova oxygen pawh paipawn lovin an thawk chhuak tawp mai kha a ni a, darkar 15 chhung khua eng mah sela, hmun a harsat tak takna ah chuan tlang lawn thiam ber ber te pawhin fit za lawn nan darkar khat lai te an hmang ral thin a ni si a, an ni pawh hi han lawn ta teh reng mah sela, chu tlang tu mala lawn chhuah ngai reng reng loh leh a tlang chinchang tu mala hriat fum fe lovah chuan darkar 15 chhungin an haw thla leh hman angem? Chutiang tlang sangah Puan in em pawh inzar hliah lova zan han tum tawi ngawt lah chu boruak vawt lutuk tuar lova thih mai a hlauhawm si a. Chung zawng zawng chu Bula te thian dun chuan an hai hauh si lo. Chutih mek lai chuan hnuai lamah thuamphur ho an lo nuar vei rawl nen tuna an awmna aia sanga camp han bun leh lah chu a tih chi tawh meuh si lo. Chumi zan chuan Otto-a chu tui takin a mu a, Bula thung chuan An hun tawn tur chu a enga pawh ni se a eng helh em avangin a muhil ve thei hauh lo thung a, a rilrua lawn zel chakna chuan a taksa pum a fan chhuak a. Pan hnai la ang maiin a tur ut ut mai si a, a hriat phak china tlang chhip panna tur kawng awlsam lai awm te chu a ngaihtuah a. A la san dan leh an hun neih chen tur te a buk kual a. Chu zan khawhar thlak takah chuan darkar bi a her liam zel a, naktuk hi ka tana ni pawimawh tak a la ni dawn ti rilru rauh rauh chungin chu zan boruak vawt vawng vawng mai chu a hmang liam ve mek zel a. Zing dar khat a rik chuan kal mai turin a insiam peih diam tawh a, thingpui sa ver vawr chu tuilum burah akin a chaw chu dai diak tawh mah se hnungpuak ipte rawksaiah a thun bawk a, vawt lutukin a seh laka invenna tur leh chauh deuh changa han ti tha tho thei tur damdawi mum a bik taka siam a tul tak thut a hmawm mai tur a keng bawk a. Dar hnih a rik chuan khaw thim deuh ruih hnuaia vur zam tla seng seng karah chuan a thawk chhuak ta a. Otto-a'n rawn zawm ve nghal mai a tiam bawk a. Chu tlang lawn khirh khan takah chuan ngil tak pawhin a kal theih lova, Varṭian arsi eng hnuaiah chuan bula hnu hma chu a lang kawi ngi ngiai a, a ding lampang per chu fit sang eng emaw zat vurin a khuh mam thla zur mai a, an chet sual hlauh chuan lum hlum ngei ngei na tur hi a ni hrim mai. Muang dapin a lawn chho zel a, vur khawn chu a sak tial tial a, a chho ulh sawt hle bawk a, a tlang lawn pheikhawk lawk taka hling lawr ṭiam ṭuam te chuan Chung vur khawn khing iai uai te chu a rap ri thuam thuam a. A chung lawka vur sawn tlung pawng ko bur mai chu chuan chhuah tumin ding lamah a hel a, lawn lah chu a na mai lo hle a, a chuang chhuak fel awrh tiin dar nga a ri ta der mai. Hun a va kal chak em? A hnuai thlang fe a, muang fahrana auto a lo tawlh chho ve hret hret pawh chu a zu hmu thei a. A chung lawkah chuan Silver Saddle an tih fit singhnih sangli zali sawmnga a sang vur khawn cham dup chu a awm a, chutah chuan kai han tum leh chu tihna mai lo tak a ni ngei ang. Ni pawh chu a lo chhuak ta a, khua pawh a lum sawt ta viau e. Hlawhchham a haw leh tura kal a nih loh avangin hah tawh tak chung chuan an bei chho leh fat fat a, zan lama vur tla thar chu a hnip thui a, chu mi hnuai lam kum sang tam tak ata vur lo khawn tawh chu lungpui ang maiin a chang bur thung a, rahbi tuin a tawlh chho hret hret a, a hlat loh teh reng nen Silver Saddle a han chuan chhuah meuh chuan darkar hnih a ral leh ta der mai. A chhip sang ber lai pawh a hla lutuk tawh lo ve, mahse lawn harsa ber lai a la hmachhawn tan dawn chauh thung. Chumi lawn leh tur chuan a chhelna in tlin mah se a theihna in a daih ang em? A chung lam fit eng emaw zat a sangah chuan vur khawn khing ut mai chu a chhawng chho thluai a, boruak a tlem em em tawh bawk. Chuvang chuan duh tawkin a thawk theih tawh lo va, chet a ti harsa em em tawh a, a han pen a, hma a sawn hret, a bei fat fat a. Chhawng khat a chuang kai a, a chawl a, pen khat penah thawk vawi li vawi nga lak leh te te loh chuan a kein a zo tawh lo. Ni a lo tlang sang zel a, han hliah eih tu chhum kut phah tia tak ngial pawh a awm miah si lo. A sa vawl vawl a, a taksa chiah hnawng tu thisen leh tui te chu a em ral zo ang tih hlauhawm khawpin a sa rum rut ta mai a. A ril a lo ṭam a, an vawksa rep pai kha a ei chak a, mahse auto a na ak a, ani lah Silver Saddle kha a rawn chuang kai ve ngei a, mahse lawn zel turin a tlin ta lo a ni ang, zawi zawiin a chhuk thla leh ta si a. Chuti chung chuan Bula chu a lawn zel a, dar sawm a rikin tlem a. Chhawng zawl pakhat chu a han chuang chhuak leh hlawl a, a chau lutuk chu a thaw chham lek lek tawh a, a theih tawp a thaw lak tumin a han bei vak a, vurah chuan a tlu bawk khup ta thlawp a. A hma lama harsatna la awm tur ngawt lo chu eng dang mah a ngaihtuah thei tawh lo. Chu zawl chu kham ko sang tak hian a lo chhun chat leh hmuk a, chu kham ko chung lam chuan tlang chhip chu a han zawl thuak tawh nain a inkarah Kawn rek awih chen a la awm ta che va, chu kawn rek pal tlang lo chuan tlang chhip chu a thlen theih si lo avangin bula pawhin a pal tlang ngei a ngai a ni. Kawn rek atang chuan ngil taka han lawn theihna chi rual a nih tak lo avangin lawn chhuah theihna a awm dah lo maw tiin kal theih hram hramna tlang pang chu ding lamah a hrut phei leh ta ngat ngat a. A chauh tawh em avangin a inzo lo va, a chang leh a han tlu leh rawk thin a. A rawksai ah lai pawh chu rit lutukin a hria a, vur khuar deuh laiah chuan haw thlak lama hawn atan a hnutchhiah ta ringawt a. Chuti ni se engtin nge chawfun a ken ang tih chu a han ngaihtuah leh vang vang a. Keng mah se awmzia a nei dawn lo. Tunah chuan a tui hal lutuk hrawk chu a khawro vek tawh a, engmah a lem thei tawh chuang si lo va. Tichuan chawfun pawh keng lovin a bei chho leh tan ta a. Chutia kalkhan zawnga tlanga helna kawng chu A zimin a bum boh hle a, lawn chhoh mai na tur a awm si lo avangin kham pang chu a hrut phei zel a. Chawhnu lam dar hnih lai a ri ta der mai. Ni pawh a her bawi tawh a, darkar 12 chhung hun a hmang ral ta. Khawthim tak tak hmain darkar nga a la awm a, hunin a daih ngut a ngem. A chung lawkah chuan tlang chhip chu a ding pir vuah mai a, rilṭam dang chara a awmna a rei tawh em avangin a che chang hlei thei tawh lo va, lawn chhoh theihna lai tur a hmuh hnu chuan a han ding a, a damdawi ken kha mum hnih chu an hmawm a, harsa ti takin a lem thei hram a, damdawiin a taksa chakna a rawn chawh thawh hun chu an nghak ta vang vang a. Tichuan lungpui inchhawng viah vuah kara vur mam hun maiah chuan kut lawnga inham tangin a intlawh khalh chho va, a chang leh rahbi tukin a bei chho leh fat fat thin a. A kalkawnga vur lo inphan duar te chu rap ta se a tawlh mai angem? Chung vur pawn lang hnuai chu lei kak khuarkhurum thuk pui pui awm theihna hmun a ni vek a, chutiang chu lo awm se zawng i he lova tla nghal mai tur a ni si. Mahse, lawn chhuah a tum si chuan a kal zel tur a ni tlat. Pen hnih khat a pen pawhin a thaw a dang lek lek zel a, thawk lahin an chawl leh te te a, a chau tak zet ta. A la kal leh zel peih angem? Nge, chutah chuan a thu hlen tawh mai dawn zawk. A chung lawk hlamza er awrah chuan ropuina leh hnehna channa chu a awm tawh mai bawk si. A lawn tawhna kawng thui tak lakah chuan tlang chhip chu hnai te a ni tawh a. Amaherawh chu boruak tlem leh vawt lutuk chuan chet a ti harsa a, lawn a ti sawt lo va, a chhoh ulh em avang chuan tha a pawt bet tlat mai bawk. Chu a chhapah lungpui mam pel pul te, vur nal zuk mai te chu a kalkawng a ni miau si a. Chuti chung chuan zawi zawiin a lawn chho hret hret a, a lawn chhoh speed aia chakin hun chu a kal liam duak duak thung a. Chutihna ka laiin a kalna zawn chho chiah maiah chuan A lawn a lawn kai rual loh lungbang a lo intung leh ta ut mai. Chu chu engtin tak chuang kai ang maw? Hun chu a liam chak em em a, tlai dar ruk hial a lo ri ta. Zoram lamah chuan chhungkaw tam takin zanriah kan kil mek hlawm ang. Chutih lai chuan Bula chuan fit sing hnih sang ruk zet a sang a lawn tawh a, chhel teh mah se a tha chakna chuan a tlin ta lo. A thawchham leh tui hal lutuk chu a bawk leh ta thlawp a. Khua lah chu a tlai sawtin zan thimin a rawn nang mai dawn si. Chutia rei vak lo a awm hnu chuan a thal a neih zawng zawng chu sawm khawmin a rawn tho chhuak leh a. Vai ruai leh rilru mang rum rum chungin theihtawp tak meuh chhuahin a bei chho leh ta fat fat a. A hma a lung bangah chuan kal theihna tur chang chang chauh ko boh a awm a. Chutah chuan a inham kai a, hlauh vang ni hauh lova thakhur zawih zawihin lungbang sir te chu a remchan ang ang a rinchhan chungin a vak chho tawk tawk a. A tawp a tawpah chuan mualpawng chu a han chuang chhuak leh ta hram a. A hma lukah chuan vur awih tlan thui vak lo hi a lo inphah chho leh a, muang dapa rahbi chhu chhovin a tawlh chho leh ta hret hret a. A tawp a tawpah chuan he khawvel siam tir ata mihring hnu hma pakhat mah la awm lohna khawvela hmun fian rial ber te zinga mi engthawm mah hriat phak lohna a reh a reh vawng vawng mai. Nanga Parbat tlang chhip fit singhnih sangruk zaruk sawmhnih zeta sang chu lawmpuitu hlim hmel hmuh tur pawh awm hauh lovin German tlangval tumruh Hermann Buhl a ngei chuan thi lova ruangin a lawn chhuak ta hlawl mai le. Darkar 17 zet a lawn hnua thi fahnuk chata beia lawn chhuak a ni bawk a, a chauh em avangin a hnehna ropui chan pawh chuan a ti hlim zo chuang lo va, lawn leh zel tur a awm loh avang erawh chuan a lawm thung. Tunah chuan khawthlang kawl kilah kawl a sen ruai a, ni pawh a tla lek lek tawh. Tlangchhip boruak vawt vin tuk mai chuan ro a rawn rel tan ta. A haw thlak lehna lam tur engtin nge ni ta ang le? A tlai chhiat hmain thlalakna a phawrh a, a theih ang angin thla a la kual a. Chu tlang tuma la lawn chhuah loh leh a hnampui nunna tam tak lem zotu chu a hneh a, a lawn chhuak ngei a ni tih fiah nan a vur hreite, ice axe, chu a hnutchhiah ta a. Zan dar sarih a ri ta. Zoramah chuan inkhawm tan dar a ri vel chiah ang. A lawn chhuahna atanga chhuk thlak leh chu a harsat dawn avangin chhim chhawng lama tawlh thlak a, a hmaah a lawn chhohna lai kha zu pawh thlak dan a awm theih chuan chu chu tha zawka a rin avangin chu lamah chuan a tawlh thla tan ta a. Tlang chhipah a hreite a hnutchhiah ta mai kha a lo ti sual der a ni. A tawlh thlakna chu a lo awih kher mai a, a tiang chu rinchhanin fimkhur takin a tawlh thla hret hret a, eng emaw chen a chhuk thla ta tihah vanduai thlak takin a pheikhawk vei lam hling chu a thlawn a, a mam ta thel mai a, han phuar beh leh mai dan a awm si lo. Chutiang vur nal lutukah pheikhawk hling nei lo buna chhuk thlak zet chu a tih a tih chi rual a ni lo, mahse a chhe ta miau si. Engemaw ti tiin chhim chhawng atangin a lawn chhohna hmar lam kawng kha a zu pawh thla leh thei ta hram a, mahse khua in a thim hnan dawn ta, khaw thim tak tak hmain tlem a thli up deuh lai han inzeh tan hram hram theihna tur vur khi kar emaw a zawn a ngai ta a. Vanneih thlak takin hmun pakhat thli up deuh tur vur khi kak hi a hmu fuh ta hlauh a, thutna leng pawh a nih loh avangin chutah chuan inzepin a ding ta ringawt mai a, a thi emaw a dam emaw pawh ni sela che sawn miah lova chu zan chu a din tlaivar a ngai dawn ta a ni. Ding chungin ko bang a ngheng a, a chau tawngkhawng chu an muhil bawrh bawrh a, a phu leh zawk thin a, Chutiang ringawt chuan vawi tam a muhilin a thang harh a, han mutui viau dawn se, a lo mutui lutuk anga a tlu mai ang tih a hlau bawk si. Tlu vaih se chuan a lum hlum ngei dawn tih a chiang bawk si. Chu zan khawhar thlak takah chuan boruak vawt takin a tuam velna chungin chutiang chuan darkar ruk zet ding chungin a mu ve ta mai a. Hun chu a inher liam ve hret hret a, chhak lamah kawl a lo eng rei a, khua pawh a lo var ta a. Nungdama chu zan a hmang ral ta mai pawh chu thil mak a ni. Eitur leh intur engmah a nei lova, a rawksai dahna lah a la hla hle bawk si. Ni a lo chhuak a, a lum nuam viau a, mahse rei lo teah a sa lutuk leh ta. Bula chu chau lutuk tak chungin a tawlh thla lui zel a, a ngaihtuahna te a mang zo va, a khaw hmuh a tawi tual tual a. Chutih lai pawh chuan thian that takin tanpui mai peihin a veng reng niin a hria a, mahse, a tluk palh vaih chuan chu a thianpa chhan hman hauh loh chuan a lum thlang ngei ang tih erawh chu a hre riai ruai a. Tlema hmun rem deuh lai a zu thlen thlak chuan a tui hal lutuk chu awm ngaihna hre lovin a tlu tawp a. Chutia darkar khat zet ni khaw hre lova a tluk der hnu chuan amah rawn tanpui tura a thianpa lo lawn chho chu a hmu ta a. Mahse, a ral leh ta daih mai a, a mit vai chauh a lo ni. Chung lai vel chu a kal chhoh lama a rawksai dahna kha niin a hria a, hmuh awl te mai a awm awm tak. A han hawi vel pawh chuan a hmu zo ta hlek lo va. Chutih lai tak chuan, Herman! Herman! tia a thianpa aw rawl ngei maiin a rawn ko tuar tuar chu a hre ta phut a. An hawi chhuak thuai a, mahse, tumah an awm hauh si lo. Nakinah chuan ke hniak a hmu ta a, a va lawmawm em! Mahse, chu lah chu a chhoh lama ama hniak lek kha a lo ni bawk si. Chutia a hawi kual velna lamah chuan vanneihthlak takin a rawk sai chu a hmu leh ta hlauh a. Lawm takin a pan a, a chaw neih chhun chu an bar a, mahse, a lem hlei thei ta hlek lo mai. A duh ber tui lah chu far khat pawh a awm tawh si lo. Damdawi mum khat chu thei leh thei lovin vur nen a rawt sawm a. Eng emaw ti tiin a lem thei ta hram a, chu damdawi chuan reilo te chhung atan a tui hal lutuk chu a chhawk ngei tak a. Damdawi hnathawh a zawh hnua a tui rawn hal leh tur meuh chu tawrh zawh har tak tur a nih zia bula chuan hre reng mah se a ei lo thei si lo. Ei lo ta teh reng mah se tui halin a thi tho tho dawn si. Chutah chuan rei ngial a chawl a, damdawi hnathawh kha a reh a, a mak a makin a tui chu a lo hal leh ta ngei a. A thaw ro hawlh hawlh a, damdawi mum bawk chu vur nena chawhpawlhin a ei leh a, a harh deuh va, mahse a la che thei chuang lo. Damdawi hnathawh a tawp a, a tui a lo hal leh huam huam a, a ka chhung a ro vek a, a lei chu a dangah a bet hlen dawn ta emaw tih turin a kawm chho tlat a, a thaw ri ta hrawp hrawp mai a. Chuta awm reng chu a fel dawn tawp lo. Thei leh thei lovin a tawlh thla leh ta hret hret a. Darkar eng emaw zat hnuah chuan puan in ni awm tak, hla taka lang nal nal chu a zu hmu thei ta a, Camp Lina kha. Au vak a tum a, mahse ri chhuak tur a awm lo. Chutih lai chu chawhnu tlang her ni sat vang lai tak a ni tawh a, a taksa chu chu chhun ni sa lutuk chuan a em tlawk tlawk a, ni chu her liamin zan lo thleng leh teh reng pawh ni se, zan hmasa anga chu zan chu a hman leh chuan a dam khaw chhuak zo tawh lovang. Chutiang khawpa a chauh tawh nak lai chuan a hma chiahah chuan vur sawn tlung pawng mul mai. Lawn liam ngei ngei ngai a la awm a, a taksa chauh tawh tehlul nen chutih nak laia hau tak zeta thasen la ngai chu an ngaihtuah ringawt pawhin bula meuh pawh a mittui a tla sawk mai. A pen apiangin a thahrui a kiam rawk rawk zel a, chu sawntlung pawng lawn liam leh chu a inbeisei thei ta lo. Thahrui rawih tawh kaitho leh tu damdawi kha mawm thum ngawt an hmawm leh a. Khua chu a tlai sawt viau a, dar nga leh a chanve a rik leh tawh avangin ni pawh a hniam leh rawih tawh a, beiseina kara beidawnna lian tak chuan a thathona a hliah lek lek thin. A chezia leh hawiher reng reng chu a vai ruai vek tawh mai si. A hnuai thlang fe ah chuan mihring ni awm tak rawn dum chho nel nel hi vai deuh ruai chungin a zu hmu a, a mit vai mai em ni leh ang? A beisei vang nge chu mite chu lo hnai chho hret hretin a hmu nghe nghe a, an lo chhuahna ni awm takin an thlang lamah chuan puan in ni awm tak tak inzar diai te chu a zu hmu bawk a. A tak a ni em? A hriat si loh. An lo hnai chho zel a, bul a bul an rawn thlen chuan Tlanglawn mi kum 24 chauh tuna pa upa tak hmel pu ta, hlim hmel pu miah lo leh engmah sawi thei lova ang phiau mai chuan an ban rinchhan tumin a tlu hnawk mai a. Chumite pahnihin chutiang tak maia an thianpa an han hmu chu an insum zo bik lo. An mittui a far dun zawih zawih a, chutiang chiah chu a ni bula an hmuh dan chu. A tak a ni angem? A suangtuahna mai a ni lo maw? Ni lo, a tak ngei a ni ta. Mitthla a a hmuh mai an ni ta lova, a thiante ngei kha an ni ta e. Tunah zet chuan a him ta. Chutia darkar 41 teh meuh chutiang vur hmun vawt lutuka an inhmuh tawh loh avang chuan a thiante chuan thi ngei tura an ruat tawh a, chau teh mah se chutia nungdama an han hmu leh ta mai chu an va lawm kher em. Damdawi te pe in an chawlh hahdam pui a, chutah muang dapin an kuah thla ta a, camp an thleng thla chiah tiin khawthlang kawlkil sen ruak hnuaiah chuan ni pawh a liam fel ve chiah a ni. Tunah chuan khawvelin a theihnghilh leh ngai tawh loh turin a thil tuar rap thlak tak chu a tuar chhuak ta. A thiante pahnih chuan chu hmun khawhar takah chuan duat takin an enkawl a, coffee lum te tulin a kut leh ke te an zut sak heuh heuh a, A han lawn chhuak nge chhuak lo tih pawh an zawt ngam lo. Tichuan, chu tlangval rorum tak chu a rawn inthing harh a, a chanchin ngaihnawm tak, tlanglawn chanchin sawi apianga hmaihthelh tawh hauh loh tur, hlawhtlinna ropui tak chanchin a heh dang bai mai atanga a lo luang chhuak chu a thiante chuan lawma kut beng chungin an lo ngaithla ta a ni. Tlang lamah te khian ka mit ka len chho vang. Khawi lama mi nge mi tanpuina tur lo thleng ang? Mi tanpuina tur chu Lalpa, lei leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang. Psalm 21 na, chang khat leh chang hnih. Tikhan Nanga Parbat beihpui chanchin chu a lo tawp leh ta a. Ka rawn tihchhuah leh tur hi Allied Nations mi leh sa, German sipai hovina an man lung ina awmte Stalag Luft pathumna leiver atanga Saltang 80 rual zet an tlan chhuah ruk thu The Freedom Tunnel tih a ni a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.